ก็จะนี่ละก็โลมาเจอคงไอ้รับเม็ดโลในจวน subscribe เลยapia bell icon kha mi lo me sak ve ta che ole tun tum chu doctor pakhatin mit thlora mu chu thalu tuk tak mai chan chin chu karon riket don ani chu mit thlor chu thamai mai khopa mi thop no hak lai po a mutlang thei vek maya a hla om let ling phian o me a film ming chu X the man with the x-ray eyes ti chu ani Dr. James Xavier chu doctor thatak mai le tumru tak mai ania anna chuan in pein midang nun na chan na na enga modam doi thatak mu chu aril ru reng thina eng tik ni ai mo chuan mu chu nge po a be se ani thatina ti dan pa ngain Dr. Sam man hena chuan a mit chu ron en tira amita en tir fo wang chuan Dr. James a hena enga modam doi thatak petur chuan a rona Dr. James chu mitlam specialist le experience po nga to tak mai ani he Dr. Sam chuan mihring mit pa ngai hian khovela thilom zong za som chau hiam mu thei thu a hrila chu tiang mit lo a mu thei lo te mu thei na tura dam doi thatak mai chu James a hian eye drop mu chu atum mek ani chu mi dam doi mang chuan mit lo a mu thei lo ultraviolet te x-ray te le thil dang po kan mit lo in kan mu thei to don ani chu ngai dan chu om ang lo tak le thil mu chu thei lo tur ni om takalang ani na in chu doctor chu atum ru em awang chuan a mu chu thei nge te po a be se om viau mai chumin hua chuan Dr. James chu a le patang chuan chuakin a tho pui le a thian thatak mai Dr. Diana chu hamua ani chuan a leptana poisa tho tu te chu an do thei lo to viau ti alo soi boka Dr. James sa experiment tan chuan poisa tam takan tho wang chuan a result an hak lel to ni chu baka Dr. Diana chu James chuan a thil mu chu chung cha hril lo lu tu ka wang chuan a thin rim ve deuh to boka Dr. James chuan a thil mu chu en tir a phal saka ti chuan lepa chuan a hruai lut ta a chu ta thil mu chu chan chin te chu hrilin zong mi ta chuan a han far china a lo thok tak mai zong chuan thil eng emo mu thei lo chi sang mu thei ani ti an the chuak thuaya ti chuan an thil mu chu chung chang te chu sei dunin chu ti lai tak chuan chu zong te chu rai vak lowa lung phu chol chuan a thit ta hlai e chu zong te thina chu a lungai thlau viu rolin an thil mu chu atakin an siam chuak the ani ti an hriat awang chuan an hlim ve dewa James chuan a thil mu chu medical thila tana hmana du ani a chan chu doctor te chuan an mitan en ringot in an dam lo te dam lo na le an har san nan the thei to don ani amai ro chu research ti le zel tur chuan investor te poisa chu lama mo sia Dr. Diana chuan investor te nen chuan in mu le thei dan tur a ruat puya chu doctor chu man mo to ema wang chuan a dam doi chu ma mi ta han thlor mai chu du to ni Dr. Sam chuan Dr. James an hena chu thil chu han hrila amai ro chu ni chuan a lo pom lo hle mai experiment tan mai maya nun na risk chu adu lo ani a to pa chuan Dr. Sam chuan Dr. James sa chu a min thei ta a ti chuan Dr. Sam chuan a mi ta chuan eye drop chu a han far ta a James chuan a thil mu thei na chu lowin thil color le eng mo bak chu a mu thei tam mi lo maya a ma a mu ngai lo light eng mo a mu thu a sei thung rei vak lo wa chuan do kana paper da khom chu keu hau lowin a chiar thei ti a hre thuaya chutia dam doi tho wang chuan a phur hle mai amai ro chu doctor taksa chu la mutlang thei lowa a phur le zualta ti chuan a mi tha chuan far hian han far le hra ma a far hnem ma mani a duaina mi chu thip tatlat mai le Dr. Diana le Dr. Sam chuan investor te chu meeting an lo nei puya Dr. James ero chu amit aliam ma tur awang chuan an zinga chuan a ron tel ve thei lo ani investor te chuan an laka chuan rin nan ngat to lova chu project atana an poisa pek thin te po chu ti to me kan du to ni ti chuan Dr. Diana le Dr. Sam chu chan chin thar ron hril tur chuan a ron kal pheya Dr. James amit chu tuam vek ni ma se chuan mit tuam na kaltlang chuan an ma ni chu a mutlang tei patlat mai solkar khataliam le nuwa chuan a thona dam doin lama chuan a kala
nurse pakhat hian naupang pakhat chu stenosis wanga enkol hani thu alo hrila amai ro chu amit thatak mai chuan a han en chuan alung lama chuan bok alo omzo ka ni ti a hretchuk ta a doctor chu hrilin a thil ti chu adik lo ani ti le alunga chuan bok omzo ka ni ti chu a han hril chuan chu doctor chuan ama le mai rin tok em awang chuan a thil hmu chu chu alo nial saklat mai thung chu mitlaya chuan doctor dan chuan Dr. James chu party na hmuna hruaya Dr. James hian hetiang huo le party na hi hangai na lo hle thina amai ro chu nula meng thatak nena han lam dun vel chu a hre lem lo ani chuta party na hmuna chuan han lam velin chu tial lam lai chu na mit chu ron thak tatlat maya amita han nuai nok noka han hoi chu le chuan nula le tlang wal lam te chu ruakin an lam ta teu mai le an thom hno te chu a mutlang thei ta vek mai ani Dr. Dani po chu ruakin a ma chu na ding ta teu mai makhati em maya chuta athil mu chu Dr. Dani chu hrilin Dr. Dana chuan ain lama a hruai hole ta a atuka chuan chu no pangte an en kol chu zai hun na lo ni a Dr. James chuan chu doctor a ma en kol tu chu athil ti dik lo chu a han hrila a mai ro chu pa chu na ngai thadu der lo a Dr. James chuan chutia en kol na dik lo pek ai chuan ti in chu a doctor masa chu akuta in zaina an nei ma chuan a chem te chuan a zai sak ta mi mai ni chutia kuta hliama tor ta ka chuan chu doctor pa chu in zaina room ma chuan om thei loina chuk ta a ti chuan Dr. James chuan in zaina chu akut ken ta dik takin lo tling takin chu no te chu a zai thei ta ni no pang nun na chu a chan chuak thei ta a ama po lom ngai mai amai ro chu a doctor puite chuan an lom pui lem lo thung atuka chuan James chu sema hena chuan amit check up tur chuan ron kal le a chu dam doi tho dana chuan adu khop lo ani a thil hmu thei hun chunga rei lo em awang chuan a IRA jok hmu thei chu adu a adu tho luat awang chuan a hrisel na lam po alo ngai poi mo to lo amai ro chu sem chuan a thian pa hrisel na chu angai poi mo wang chuan a thian pa chu in sum kar deuh tur chuan a han ti a chu tianin hiala wang chuan Dr. James chuan Dr. Sam chu tukvera chuan an am thlapa ta hlau mai a leilama chuan ta thlain a thita der mai a tum lo deuhin thila ti sual ta ani chung thil zong hmu ve tu Dr. Dan chuan chutia tual thi na ha thlen ta ka chuan Dr. James chu chulai hmun chu san tur chuan a tran pui tangot mai a police an lo thlen ma nge in thiar fil him tur chuan a ti ta ni atuka chuan Dr. thi na chu chulai khuwa chuan adar ta chiam maya chanchin bulama pom hu tur tam hle mai James chu mi pui van tlang huain lan thei talawa a doctor ni na po a practice thei to don lo ani a ming te thlakin a talent chu engamo thil danga e zon nan a mang ta zoka magic so in ama thlir tu te ipte le an thil nei ate an thil ate chu in rin dik siak zong in a beita a chuti zong chuan poisa hlo chuak ta ni mi pui pui nan lo mang reng phia mai le ngal dik tak chuan a thiam na chu midang nun na chan na na man atum kha ania a mai ro chu atum lo dan dewa a man ta ka wang chuan alom lo hle mai chu aso kalpui mek nei tu pa chu a ming crane ani a crane chuan James talent chu a hrechiang hle mai a engamo trick anei nianga in a trick te chu hmu chu tum chuan a han bei chi ma se lo tling lem lo hle ni kha chuan dor ko ta chuan me se pakhati hliam tur ne tlureng mai a James chu ron chuakin rang takin a ke chu a thlia ka ni ti a ron hrechuak thei mai a dam doi thiam lam a ron thlen ma chuan a lo tran pui thuai mai ani chutia a che vela han hmu chuan crane chuan doctor ani chu a ring ta a James hena poisa hlo chu tam le zual theina turin enga modang ti puya som le ta ni clinic an honga doctor ne na ankal main chulai hmuna chuan
an taksa khoi lai nge an nat na ti an lo sil to do na ni James support chuan chu tiang thil thatak mai chu aril rem zo takania a theina te chu a tha zonga a man do na wang chu na lom hle bokani atu ga chuan khopui lama chuan an let le a in ruak pakhat chu luai nan khosa don ta James chuan a mut ma chuan a mit thlor chu a han thlor le a Dr. Se mathuro nangin a routine ang thlapin chu tiang chuan a thlor thin ani chu tia thlor nu loka chuan ceiling te po chu a mutlang le thei tawek maya amit lo danglam talut tuk khunan chuan tarmit dum lian tak mai chu avu tareng mai ani train chuan an dam lo masaber chu haron hruailu ta chu Peter House tak mai chuan ataksa dam lo na tam tak mai ani a ken sarani a in ring ani amara chu James chuan a han engine chuan a upat to wangin ataksa chaw ema har sanna danga nei lo ani ti chu a hmu chu sakta a lungai lo tur chuan hrilin chu atak sanat nat na satak chu a chol ha dam chuan a re mai tur thu har hrilani nikhat chu James chuan ruma a om mai lai chuan adam doi na tho dan te chu a record zela chutia lo record lai chuan crane chuan ron ti buin pona ron chuak tur chuan atia pona a han chu chuan har sat na nei ama mamo tu chu an lo thu hu mai nimin lama a Peter en khan a thenom khoveng ami te ho alo hril dar chi chu lo ni in James chuan dam lo na te chu a en fi zela crane chuan sum tam takalak lu thei pha bok chuta an clinic chu a hminga thang ta hle mai Dr. Dain Point ron thre chuakin chu Dr. Maktak mai chanchin chu aron threvea mu nge tum chuan aron panta James sama a han thut chuan James chuan lo hre to reng lo mai ati rol te chau a mu thei to ni a tong ria hria chuan a ngai tu na te chu ron letin a thian nu ani ti chu a hra chu ve le thei ta chawa enga moti ti kho chang te soin thayang mo zat nuwa doctor chuan a har san na te chu midang a ser pui ve thei ta chau mai ni chu zana te chuan amu hil thei ngai lowa a chan po amit tuam tu vun chu a mu tlang vek wang ani chuan dam doi mu chu chuan a taksa har san na stak mai ha thlen ti a hailo doctor dai ni chuan a taksa a har san na thlen awang chuan a khongai hle maya tin police ten an zon ve reng awang po in a khongai bok atar mi chula thlaka han tuma amaro chu lo phal der lo mai khoi molai hun him zo ka in suan tur chu na tia ma se crane chuan alo rem ti ozong lo ama tang chuan sum tam taka mu chuak thei bok tin ni chu a sum do na chu ti to pa phal ozong lo mai amaro chu crane rem ti lo chung chuan an pahnih chuan tlan chuak ta ni James chuan amit chu thunun thei adua amaro chu chumi tan chuan poisa ama mo hnem hle mai si ti chuan Vegas kalin casino a chuan an luta a James thei na mak danglam takmang chuan poisa an hlo ta treu mai ani zan khat leka chuan thakhat chunga a poisa mo tur chu a hlo chuak thei tamaya van duai thla takin casino manager le police te chuan anon hual tatlat mai le achi tani an ring ani zan khata chu tiang atam chu tu man sum an la lo chu ngai lo tin ni James chuan soifi a han tum ngial na a ma se police pa chuan atar mi chu aron po thak sak ta hlau maya amit rong danglam lutuk chu alo lang ta chu ta police chuan James chu zon lai ani ti chu a hret huaya mana tum lai chuan James chuan alo be le ta atlan che zui ta ni police dang te chu ama man tur chuan an puna an zui tang hal bok James chu rang takatlan chokin kara aluta an man thei ma chuan atlan chok thei lawani amaro chu helicopter mangin zui zel ania aman mo ema wang chuan motor chu thunun zo loin atlan liam ta vane thla takin James chu hadam chok lak mai liam tur ho loin kongpuaron wak chok theya
mi engemaw zat a kal hnuah chuan biak inah hian rawn thleng hlawlin in khawm an lo nei a mi thenkhat chuan hlate lo sain a lo in khawm mek ani father chuan pathian a chan him ngei tur thu a lo hrila amaerawh chu James a chuan a tlai tawh lutuk niin a in hria van lama han ena pathian chu han hmu thei tatlat mai Dr. Diane le police pahnih te chu rawn thlengin an man lem lo thunga Dr. James a chuan tingan a hrelo tak chuan amit chu a han kom nok noka amit chu a ti cheta ti chuan movie chu a lo top ta ni ilo en ve wangin ka lo me